Khawlum leh boruak uap karah chhemdam thli i ngai thin em? Khawvel huapa brand rintlak leh rinkai LG chuan in tan air conditioner range chikim kan rawn chhawp chhuak e. Dual inverter technology hmang a hman avangin a khawl a chak bik a, tawhnei thin ang rengah a vawt chak bik hle. Current erawh a renchem hle. Energy manager feature nei awmchhun a ni a, i electric hman zat pawh i control thei a ni. Ocean Black Protection a hman avangin gas leakage a awm thei lo. Plus Master Ionizer HD filter an hman avangin i hip tur boruak, natna leh bawlhhlawh lakah an ti thiang vek a ni. Service ah number one, customer satisfaction ah pawh number one, in tan LG, thlasik laia hman theih hot and cold AC range chikim kan la nei cheu bawk e. I budget buai lo turin. Easy monthly installment in kan pe thei reng e. LG Air Conditioners, Chhemdam Thli, Distributor and Branch Shop for LG, D3 Business Enterprise, Ramhnu North, Phone, 0389 234 0590. Chibai vek ule, thlirtu leh ngaithlatute duhsakna kal hlan cheu a. Pathian kaihhruaina leh ve hnimna avang liau liauin kum 2026 kum chanve kan lo thleng leh dawn ta reng mai a. Min hruaitu Pathian chungah lawmthu kan sawi a, kan channel Mizoram Journal ngaihlua kan video tihchhuah ang te min lo view sek a, lo thlir thintute chungah lawmthu kan sawiin duhsakna sang ber kan hlan cheu a ni. Vawiin hi May ni 20 thawh leh ni 2026 a ni e. Tunlai hian Pu Robert Romuai Royte Company Northeast Consultancy Services Next ina an sak Economic and Statistic Department building luah lai mek chu a rinawm lovin a luah chhunzawm zelah pawh a hlauhawm hle niin sawi a tam hle mai a. Hemi chungchangah hian tunlai hian titi a tam hle a ni. Mizoram Journal chuan hemi chungchang bih chiahna hi tun tumah kan rawn phawrh chhuak dawn a ni a. Pu Robert Romawi Royte hi sorkar liam ta ah khan Minister pawimawh tak niin tunah hian mla niin mnf party a nihna pawimawh tak chelh mek tu a ni bawk a ni. A company Next ina hetianga sorkar building pawimawh em em mai a sak luah chhunzawm zel tur atana hlauhthawn awm khawpa awm ni a awm leh thawm that ngai hial ni a sawi chungchangah hian sawi a tam hle mai a sawi lan tak ang khan zpm media department tena a hmuna an kal chirna leh an zir chiahna te a video tun tumah hian kan rawn chhawp chhuak dawn a ni a tawp thlengah lo ngaithla tluan turin Kan sawm chu a ni e. Aw, vawiin May ni 11, 2026 hian Directorate of Economic and Statistics Office Building ti mai ang aw, next ina kum 2013 a DPR te siam a, a sak atanga a hawn thleng a an buaipui kha kan han enfiah leh dawn a. Hei hi Mineco a ni a, New Capital Complex luhthlak hlim hlawl. Khulaia i wildlife ho hmun forest hmun thlang lawkah khanin vei lamah a awm kha birth certificate te buaipui ta a ni a, hei chhawng ruk chho vel lai a ni a, khut atanga intan a ni a, he building hi kum 2016 November ni 22 khanin a hun laia Chief Minister Pu Lalthanhawla'n a hawng a, hemi building hi chuanin hemi an hawn hma lawk November ni khat hianin anni hianin nursery a an building awmna atangin an luah lut tawh a, tunah hianin retrofitting te tih mek a ni a, a nihna takah chuanin mnf hun lai pawh khanin department hianin a sak hmangah hianin siam that ngai a awm nia an hriat avangin sorkar an lo dil tawh a, pawisa te pawh pek an ni a, eng emaw chen hi siam that a ni a, chuanin tun ministry zpm ministry ah hianin a ban te bim tai bim a mawng lampang a hnuai lampang basement six five four chho velah te mumal lo leh ih slab chhun mumal lo avangin a hlauhawm em avangin pawisa an han dil leh a tah chuanin cheng ih vaibel chhe hnih leh nuaih sarih saski sum atangin 2024 chu hnih nga sum atangin PWD ah pek an ni a PWD enkawl na in tunah hianin he retrofitting hna hi thawh mek a ni a a dik taka sawi chuanin he building hi tun hma deuh khanin ministry hmasa mnf hunah khanin an lo en dik tawh a an hlauhthawnna avangin rebound hammer hmang kha hian an han teh chhin a. Point 20 tling turah khanin a tling lo fai vek mai a, chi thumah khanin a rod te, a cement balu te leh khatiang zawng zawngah khanin a khawk tuar tuar a, a nghet lo hlauhawm tih kha proof a ni ta hial a ni. Chumi tihna kawngah pawh chuan disaster management lam te, AMC te, structure, DCS engineer te, NECS te, additional DC, PW, PWD leh hemi Economics and Statistics Department aiawh te pawh hian an en pui vek a. Kha vanga tunah hianin retrofitting hi tih ta a ni a. Retrofitting tihah chuanin a ban hi tunah hianin a mumin hman a ni a. A tirah phei chuanin kan han hriat chhunzawm zel dangah chuanin a khutah a ban a basement tak taka an laihah khanin a te em em mai a, fit khat leh A chan ve ang vel kha a ni a, fit khat leh inchi riat a nih chu mum mah se kan han teh khan fit khat leh inchi riat, fit khat leh inchi riat tih khan a kal ta. Tuna an retrofit ah hi chuanin a kil li nei tur a ni a, fit thum leh fit hnih leh inchi li in an ti chho mek a, hei chu an la ti zo lo khawp mai a, an la bei rei dawn niin a lang a, basement three tih vel te hi an khawih a, a basement number tam tam kha mawng lam zel a ni a. A nihna takah chuan basement four leh five ah hian ban insuih zawm kim lo lai te pawh a awm nual a, hei siam tur a ti a ni a, basement four, five leh six hi chhun lo a ni a, four leh five hi tunah hianin slab an chhung leh mek a, six tak hi chu lei te tam em avangin an chhung hlei thei lo a, amaherawh chu an lai vak a, tie beam te an siam tha leh a ni. Lung hi a chan ve, a zat ve lai hi lung chunga innghat ni lo seng chuanin he building kha chiang hi chuanin a chim tawh mai anga tih tur khawpin an sawi hial a, a nihna takah chuanin eh a hlauhawm hle a ni awm e. Tunah hi chuanin theih pa tawp chhuah a siam that mek a ni a, umm chuanin first first floor thleng a khawih tur a ni a eh thir hemi rod tha phum tha in jackering siam tur a ni bawk a ama foundation hi eh a ban an ti lian a a a foundation zawng zawng hi an ti tha vek a ni chuanin eh report thenkhat ah khan an rawn sawi fiahna han khi pawh a awm lo tih te a ni a hei kan han kal a a mawng thlengin a khi te pawh hi a lo awm reh ruah mai a tin eh slab an chhun thenkhat ah pawh hianin silpaulin kan tih an chhun hmanna te pawh kha pawh fai kim lo eh rawn inzar thla deh duah te hi awm nual mai a, an chhak lama bim awm lo tih te tai bim awm lo tih te a awm a ti khanin an han lai zel a, a hlauhawm mang kheng mai hian a lo awm hi a lo ni a, eh a nih dik taka sawi chuanin he building hi cheng vaibel chhe ruk leh nuaih riat vel senga SSS Central atanga Statistic Ministry atanga pawisa hmuh a sak a ni a, duh ai chuanin uluk lo deuh mawn le aw tih a awl ve lek lek a, mi pawi kan sawi ni lo se. Kawngpui an mai kha a ni a, Mineko ah khanin basement floor three a intia mahse helai parking tak hi basement one atangin a intan thla dawn ta a ni. Tunah hian a ban hlui an rawn retrofit chhoh chu ti hian a awm ta mek a, rod hi a quality tha zawkin he building a hum theih nan hianin hum a nih theih nan hian tih a ni ta a, tihian an rawn verh chho ta a ni. A a a bial tak kha chuanin han sawi lo ta ila, Killi anga kan sawi khanin fit khat leh in chiriat ang deuh zel khan a bial a ni mai ang hun liah khan maw chuan an tih thar nai chuanin fit thum leh fit hnih leh In chili angin a lian ta hluai dawn a ni a, hei thlang lampangah hian tih zawh tawh mek hi awm ta. Tikhianin an an rawn verh chho ngat ngat ta, basement one thleng a an rawn tih chhoh vek theih hi chuanin he building hi kan la hum thei dawn tihna a ni ta. Aw bathroom ah hianin helai hianin helai basement one parking bathroom chhung hi drivers room ah hianin han lut chhin lawk ila a rawn verh chhuahna chutian Chiang takin kan hmu thei ang a. Chuanin helai hi kan chhuk thla leh lawk ang. Hei hna hi an thawk mawlh mawlh a, an hna hi chu a tha tih a ni a. Chuan helai hianin eng emaw social media an rawn sawi na te khanin engmah khi leh chhi awm lo tih te an sawi a, hei helai te hi khi thla ruah mai a ni. A nihna takah chuanin leivung chung deuh a zu sak. Ang deuh thaw te pawh kha nia a zat ve hi chu aw a khi hi hei hetin a hnuk khi a ni ber a ni a ban kha te bawk sia khang kha awm ruah ruah hlawm a heng lai te pawh hi ti hianin a tla hniamin a khi tih chu a hriat vek a heng lai hi. Basement three kan pan thlakna tur a ni a, heti hian a awm a ni. Ngaihthat thlak tawh lo hle a, chuvang chuanin tuna hna an thawh hi chu pawimawh hluah hluah ringawt mai a ni he building atan hianin. Hemi chinah hianin a chhukna hi an khawih ta rih lo ta. Hu hulai khu zu en ila ih tah hianin slab kha chhun hi ni ta lo ta hrim hrim a building han ti nghet tur pawn a hnuai khu han en ila hei chuan rawn retrofit chho vek tawh ta ban lianin khu khu heti hian an ti phei anga a zat ve phei lam hi chu an chhung phei an rawn chhung thar tawh a heng te pawh hi ti hianin rod an han phan anga chhun that leh vek tawh tur a ni ta a ni. A nih loh chuan a hlauhawm a, hlauhawm dan chu khu a ban te bim te khu te si a, he lampang chhak lamah phei chuan bim a nei lo tih kha a ni leh zel bawk a. Helaiah hianin aw khung lai te khu aw khung lai te khu tikhuan a aw hian hei hi slab chhun a nih loh chuan hian in pawt nghet thei dawn lo a, he lam atangin an rawn chhung phei tawh a, kawtia dah tawp khu a ni a, umm khu mi a six a khu chu an chhung dawn lo ta a ni. Helai hi kan awmna hi three ania four five kan tih khu khu lai rawn lang a chung ber a hnuai ber dawt tu thleng khu chhun tur ania khumi a hnuai khu chu lei vung nen khulai khaw chu clearing an ti ang khulai khaw an ti fai anga bim tai bim te pawt nghet tu tur an ruam han leng a khulai a ban hrim hrim khu laih vek a tih that leh vek ani nghe nghe tunah hian hlauhawm lutuk avangin chungte chu kan dinhmun ania tunah hian slab tur chuan. Round a nasat mah mah ngai vangin lei vung khawn a ti tawh nasa sia an khawih loh rih hmel a, mahse ban leh tai bim te an lai an siam tha leh vek tawh tho a. Awle heti hianin a pawn lampang deuh ro atang hian kan han en a, helaiah hianin an retrofit chu chiang takin a lang a, khilai mi khi a chung khilai lo lang khi basement one kha a ni a, parking kha. Tian a hriat theih dan awlsam zawng chuan a hnuai chiah hi two a nia, three a nia, four, five kha ni tha ta mai ta a ni. Chuan hei a ban te hi kan hmu ang a, a hlauhawm zia tawh te pawh hi a chiang a ti hianin tunah hian lo ti lo ta phei seng chuanin a ngaihna awm tawh dawn lo tihna a nia. Khi lai khian aw a ban in len hleih dan chu chiang takin kan hmu thei ang a, hei pawh hi a foundation ah an zuk siam tha a ni nghe nghe in a, thuk tak an zu ti leh a, chuan a chhak lampang an tai bim awm lo leh bawk nen khan a han siam tha leh a nia. Tin, in sak phung reh reh hian a nghet tur chuan a hnuai lampang hi slab chhun hi a pawimawh em em a, pawt nghet tu khulaiah khuanin aw an lo chhung bawk si lo a, tah khanin four five khu chu an han buaipui an chhung ta. Tree hi chu DRO ina an luah vang hianin luah a ni ta. Helaiah hian kan han chhuk thlang a, a chiang leh zual zel dawn ni. Hei hi sorkar hmasa pawh khan vei vei deuhna kha chu lo awm tawh a, chuti taka thil an tih loh vangin tun ministry hianin an buaipui thar leh ta chu nia. A hlauhawm tawh em avangin thawktute pawh hian an lo hlau a, hei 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 han en ila slab an lo chhun ve tawhna hnu te pawh hi ti hian a an sil pawlin te la bet pheng phung ringawt mai a ni thil hi uluk taka tih hi a ni lo tih hi a lang chiang ang reng a heng ho hi nia helaiah hianin slab te hian an chhung thar leh mek a ti hianin lei vung nena thil inpawlh vek tawh hi nih avangin Khawih tur hi tam em em mai a, hlauhawm tawh bawk si a, tihianin an han ker tha leh a, tah hianin slab hi an rawn chhung zo tep a, an chhun zawh hi chuanin a ngheh pawh nghet sawt tawh ang a, khu mi hnuai ber khu basement six kan tih chu ni ta a ni, han la han en ila hei hi five a nia a dawh chiah mai a ni hi, hei four a ni leh hei hi chhun zawh vek ve ve tur a nia, six tak khu chu tih ngaihna hlawlh awm lo an lai hrep tawh a. Tai bim te leh ban khu an reinforce vek tawh avangin retrofitting vek tawh avang hianin nghet tawh tur a ngaih chu nia tah hian sum tam tak hi a luang ral leh ringawt ta mai a ni. Helai te hi mumal taka ti lo awm lo a, ral leh lama mi phei saw chuan an hlau a, a va delh dawn chu ni miah lo na Hetianga chim ringawt mai kha a hlauhawm a aw. Retrofitting fitting tih nan hianin Saski sum 20 24 tu hnih nga ah khan PWD ah vaibel chhe hnih leh nuai sarih an dah a ni. Hei hianin a daih thei ang em? Hau tak nasa mai si a. A foundation zawng zawng atanga buaipui leh a ngai tlat mai a. Chu chu nia. Khawi khawi atang maw kan lo hriat ruk dan chuan a hnathawktu te vel te pawh nge ni, khawi atangin nge ni, a zat ve vel hi lungah chuanin lo innghat lo seng chuanin a lei vung si a, a foundation hi hma pawh khan lo chim mai hi lo hlauhawm kha lo ni der mai a, umm tai bim nei lo nen. Tunah hi chuanin hei an han ti chho char char a, ih an tan hun hi 2025 kha a ni ve tawh a, hma pawh an sawn khawp mai a, tian office hna thulh theih bik si lo a, office ina hna an thawk chung hianin an bei ngat ngat a, an insawn a insawn a, a chhung ami a chhung ami aw chang leh lun tuam a chang leh an room an sawn a, chang leh ek in an nei lo thul. Chutiang vel chu nia an dinhmun hi umm khawngaihthlak tak an nia. Chiang taka tia en hi a tha a, social media te khan rawn sawi fiah na khanin engmah khi awm lo chuti khati tih te khan hei a khik nasat zia kha takin a nakah hian han zen ila chiang em em mai ni thil hi.